April ni 16 kum 2014 zing dar ruk velah chuan South Korea rama Yong District-a karaoke bar-ah chuan tlangval pathum leh tleirawl pakhat high school zirlaite chu an la inkawm hlim hle a. Zu te inin an titi nasa viau bawk a ni. Chutia an titi lai chuan an zinga pakhat chuan awlsam taka sum lak luh dan te hi awm se tih chu a rawn sawi chhuak hlawl mai a. Chu a thil sawi chu tuna kan case ngaihthlak tur atana tawngkam awmze nei tak a rawn ni dawn bawk a ni. Tlangval pathum te hi kum 25 mi Lee Jun, kum 24 mi Hong Jung Bin leh kum 24 mi tho Lee Nam Dong te an ni a. High school zirlai tleirawl hi kum 15 mi Yang Jung Wan te an ni. Zankhua chuan soju leh beer inpawlhin an titi a, an mimal nun te chu inhrilh tawnin nuam te pawh an ti ve hle a. Chutia an titi a, hlim taka hun an hman lai chuan an zinga pakhat chuan pawisa an nei loh thu rawn sawi chhuak thutin engtin nge hnathawh hah ngai si lo, rang taka sum kan hmuh thei ang tih chu a rawn sawi chhuak hlawl mai a. Chutah chuan A hmeichhe awm chhun tleirawl Jungwon chuan pa pakhat kum 45 mi Mister Kim chuan private meeting neihpuia a sawm thu leh pawisa te pawh a pek tawh thu a rawn sawi chhuak ve bawk a. Mister Kim chu a hausa hle bawk a ni, a ti a. Chutah chiah chuan a thian mipa pathum te chuan idea an nei ta a. Mister Kim chu engtin emaw tal talawh tir dan chu an ngaihtuah a, pawisa a blackmail chu tha riauvin an hre ta a, chu chu an pawisa hmuhna tur awlsam tak niin an hre ta bawk a ni. Tichuan ruahmanna an siam ta a, an thiannu nena an inhmuh hunah chuan an ruahmanna chuan motel pakhatah Jongwan chuan Mister Kim chu inhmuhpui a tum ang a, Tichuan an inhmuhna hmun tur chu a thiante hnenah hrilh ruiin an inhmuhna pindan kawngka chu kal lova dahin Mister Kim-a inrin loh lai taka nang chingin Mister Kim chu hren be an tum ta a ni. An ruahmanna te an siam fel vek hnuah chuan Jongwani chuan Mister Kim chu phone-in inhmuhpuiah chuan a sawm ta a. Mister Kim chuan phur takin dollar 73 chu a pek tur thu a hrilh nghe nghe a. Zing dar ruk leh minute 40 velah chuan motel-ah Jungwon chu a thleng phei a, Mister Kim pawh a lo awm vang tawh a. Mister Kim chuan bualin a hman hlanin rang takin a thiante chu Jungwon chuan a text a, an ruahmanna angin kawngka chu a kalh lo ngei a. Jungwon-i thian tlangval pathum te chu thawk leh khatah motel-ah chuan an rawn lut thut a, Mister Kim-a inrin loh lai tak a lo ni bawk nen. Mister Kim chu an hual bet nghal a, a tirah chuan tiluihna hmanga a pawisa chu laksak an tum a, mahse Mister Kim chuan ruahmanna fel fai tak siam a, a chunga che an ni tih a hriat thiam avangin a thinrim ve ta hle a. Chutah chuan insual buaina chu a lo thleng ta a ni. Thinrim leh thinrim intawng ta chu kut te pawh an inthlak nasa hle a, tlangval pathum te chuan motel atangin Mister Kim chu an hnuk chhuak ta nghe nghe a ni. Khawlaiah te chuan an sawi sa a, kut an thlak nasa hle bawk a, a lu chu an khawih nasat lai tak a ni. Jongbin chuan plastic bucket lian ve tak mai, plastic satliah pawh ni lo, pound 44 lai a rit chuan Mister Jong-a lu chu a lo khawm bawk a. Mister Kim chuan nikhua a hre lo zui a, mahse chutah pawh chuan an duh tawk mai chuang lo va, a luah te chuan an pet nghek nghek a, nikhaw hre lo chu pet harh an tum a ni ber. Jungwani chuan a lo thlir ve reng a, a inrawlh buai lo va, tawp tir chu a tum hek lo bawk a ni. An sawisak hrep hnuah chuan Mister Kim chu motor ah chuan dah lutin Daejung khawpuiah chuan an tlan kual a, Mister Kim-a harh hun an nghak a ni. Zing dar sawm leh a chanve velah chuan Mister Kim chuan nikhua a rawn hre leh ṭan a. A chau tawh hle a, a nunna chu a chan mai hlauvin an khawngaihna dilin hlauthawng takin a awm a. Misual ho lah chuan an khawngaih duh der lova kut an thlak chhunzawm a, a credit card pin zawh chhuah an tum ngawrh hle bawk a ni. Hemi hnu lawkah hian Mister Kim chuan an sawisakna chu tuar lovin a boral nghe nghe a ni. Chutia Mister Kim-a a thih takah chuan misual pali te chu an hlauthawng a, Mister Kim-a credit card chu laiin Amah chu a motor ah chuan an kalsan a, tichuan misual pali te chu an tlan bo ta a ni. A credit card bakah hian a rangkachak bracelet, sana leh a cell phone te an la bawk a. A ruang hmuh a nih hma hian an thil ruk, cell phone, rangkachak bracelet leh sana te chu an hrelh a. Dollar 2000 200 lai sumah an chantir a ni. An pawisa neih chuan car leia Daejung khua chu chhuahsan an tum a. Mahse, Daejung chu an chhuahsan hmaiin police ten ruang chu an hmu a, rang takin pawikhawihtu an zung nghal a. Tichuan, police te hmalakna chak tak hnuaiah chuan rinhlelh pali misualte thian ho chu man an ni a. Lee Jae-jun, Ho Jung-bin, Lee Nam-dong leh Yang Jong-won te chu investigation nei atan hren beh an ni rih ni. Jong-won-i cell phone-a voice chat leh thil dang te chu police ten an en dik a, chat delete eng emaw zah a lo awm bawk a. Mahse police te chuan an thiamna leh khawl thil tih theihna hmangin chat delete zawng zawng chu an hai chhuak leh vek a. Voice record an hai chhuah chu April ni 12 kum 2014 a mi ni a, pawikhawihna thlen hma kar khat liam ta mi a ni nghe nghe a. Voice record chu uluk taka ngaihthlak a ni chung pawhin a fiah tawk lo viau a, amaherawh chu Jongwan-e awi erawh chu a fiah thawkhat viau a. Jongwan chuan hmeichhe pakhat Yoon Ji-soo tih hming chu a lam ri ngei a, Jongwan chuan Yoon Ji-soo chu a thi a, a ruang chu kalsan vat tur a nih thu a sawi lang bawk a. Ruang chu dah bo a ngaih thu leh ruangawmna chu kalsan thuai turin voice record ah chuan a sawi a ni. Tichuan record ah chuan aw dang hi a lo lang ve a, awmang an hmel tak maiin hrilhhai hmel tak Yoon Ji-soo leh a ruang Jung Wan-in an sawi chungchang pawh hre mumal lo ni awm taka tawng record ah chuan a awm bawk a ni. Police te chuan tualthahna thlen lai vela mi bo dang an awm leh awm loh te chu chhui ve hrim hrim thain an hre ta a. Tichuan rinhlelh pali te pawh chu a chip chiar tak mai chuan an nun te an han chhui kir sak a. Misual pali te chu Gimhae City, Gyeongsangnam Province khua mi te an ni tih hriat a ni a. Amaherawh chu an pawi khawihna hmun Mister Kim-a an thahna hmun chu Daejeon khawpuiah a ni thung a. Police ten uluk taka an chhui zui hnuah chuan Daejeon local police te puihnain thil hriat an nei ta a ni. Police ten uluk taka an chhui zui hnuah chuan Daejeon local police te puihnain thil hriat an nei ta a. March ni 30 thla kal tah khan kum 60 mi Yoon Ji-soo chu a bo thu police te hnenah report a ni a, a chhungten an report a lo ni. Chu tleirawl bo thu chu Jongwon-i cell phone record an hai let a, hming an lam rik nen khan a lo inang chiah a. Police te chuan Mister Kim-a case ringawt lo deuh pawh chu chhui tel ngaiin an hre ta a ni. Tichuan Mister Kim-a thihna bakah kum 16 mi Yoon Ji-sui case chu an khawih kawp ta a. Indawpna hun an han nei ta a, a hmeichhia ber Jungwan chuan an pui khawihna chuan ani chu a sirah lo hriatpui ve satliahtu chauh a nih thu a sawi ta daih a. A thian mipa pathumte chu pawi khawihtu dik tak an nih thu a sawi a, ani chu a insawi bo hmak mai ni. An thuruk lo hriatpui ve tu chauh niin a insawi a, a tel ve chhan ber pawh a thiante chuan an tih lui avang leh an vo avanga zep sak anga a insawi a ni. Jongwan chuan ruang chu tlang pakhat Hwangje Bridge bulah chuan an phum thu sawi a, misual pali te chu kar hnih vel an hren beh hnu May ni hnih kum 2014 ah chuan kum 60 mi Yoon Ji Sui ruang chu tlangah chuan an lai chhuak ta a ni. Changyong County, Yongsan-nam Province ah a ni nghe nghe a, ruang chu phum a nih piah lamah hian cement ah charh leh vek a ni a, A ruang bera hmu tur pawhin an beih fe ngai a, cement concrete vek tawh chu fimkhur taka tihchhiat a ngai a, chumi hnu chuan ruang chu a hmuh theih chauh a ni. Jisui ruang chu an dim lo hle tih hriat a, a taksa chu an sawi sa nasa tih hriat takin hmuh tlak pawh a awm mumal lo va, police te ngei puiin han tuamhlawm harsa an ti hle niin an sawi a, thla hnih vel liam ta. March ni li kum 2014 khan Jisoo chu a pa chena khua Gimhae City-ah chuan school lut tur leh a pa kianga khawsa turin a kal a. A tirah chuan a school luhna thar tur chu a phur hle a. Nimahsela an lut ta cheng a, a school luhna thara student dangte chuan an kawm tha duh lo va. A awmna hluia an tawngthluk leh Gimhae City-a an tawngthluk inang lote chu fiam leh chhaihnawmnah nan tak an lo hmang a. Chumi vang chuan thian nei lovin mi zawng zawng lakah chuan a inla hrang ta a. Mahniin hun a hmang rawt a. Chutia amah chuva hun a hman lai chuan mipa pakhat kum 24 mi Kim Gun chu a tawng ta a. Social media kaltlangin an inhmelhriat a, Kim Gun chu mi ngil nei, caring leh biak nuam tak, Jisui harsatna leh lungngaihna te ngaihthlak sak reng tu a ni. Kum 60 mi Jisui tan chuan Kim Gun chu a unaupa ang tak tak a ni a, a ring em em a, a ngaina hle bawk. Tichuan March ni 15 kum 2014 a a bo thu report a luh hma kar hnih hma lamah chuan Jisoo chuan social media a a biak fo Kim Gu-man chu a hmu ta a. School banah chuan inhmuiin Kim Gu-man chuan ka thlah haw ang che tiin car ah chuan a phur a, tuipui kamah ka kalpui ang che, in ti tho veng dawn nia tiin a sawm a. Jisoo pawh chuan thlamuang takin phur tak chuan a zui ve zel a. Car chuan an tlan a, Busan City lam panin a tlanpui zel a. Jisoo chuan an leng anga an haw leh mai dawn emaw a tih laiin Kim Gu-man chuan let tir leh mai mai chu a lo tum aw zawng lo. Tichuan hla takah hruaiin motel fianrial tak maiah chuan Jisoo chu a hruai ta a. Chutah chuan a thianpa pakhat Ho Jung-min chuan a lo nghak ran a. Jisui hnenah chuan a thianpa in a hmu ve duh tiin a sawi ve ngei ni tur a ni. Motel an thlen veleh chuan Kim Gu-man chuan Jisoo chu Ho Jung-min-a kutah chuan a hlan a, pawisa inhlanin Jisoo chu a hralh tihna a ni. Kim Gu-man-a thusawi anga motel room-a Jisoo-i a va luh chuan room chhungah high school zirlai ni awm tak hmeichhe pali leh mipa pahnih an lo awm a, chung mipa te chu Hriat leh danin Lee Jae-gun leh Lee Nam-sung te an lo ni a, hmeichhe pali te chu Yang Jong-won, Ho Ji-soo, Jung Yi-yan leh Yan Jung-hwa te an ni a, kum 14, kum 15 vel vek an ni. Motel room-ah mipa te chuan chung hmeichhe ho chu an duh danin an awm tir a, an thuhnuaiah an dah a, an vo bat tlat bawk a ni. Tichuan, high school zirlai hmeichhia an bum ho te chu an duh lo chung ti luiin app pakhat hmangin mipa pavalai te hnenah chuan sum chhuhsak nan tak an hmang ta a. Hetia an pawisa hmuh hi Li leh Namdung te chuan an chalai vek thin a ni. Hetia lainatna leh hriawm tihna tel lova an sumdawna an kalpui mek laiin March ni kua kum 2014 ah chuan Kim Gu-man-a Jisoo i hralhtupa chuan emergency takin Lee Jae-gun leh Lee Nam-sung te chu a call a, police te chuan Jisoo chu an zawn mek thu leh an pahniha an inbiakna eng emaw zah hmuhchhuah a nih vangin amah chu an ringhlel nghal ngei dawn a ni tih a rawn hriattir a. Tichuan an chiai a. Busana biruk reng chi a ni lo tih hriaiin an nawh chi zawrh sumdawna chuan jail atan tir mai an hlo avangin misual thian ho Lee Jae-gun, Hae Jong-min leh Lee Nam-dong te chuan Busan chu chhuahsanin an tlan bo ta a. An tlan pawh hma hian Jisoo chu nasa taka voin a sawi chhuak a nih chuan an thah tur thuiin an vo a. Jisoo pawh chu inah a haw a, mahse a mize ngai a nei thei tawh lo va, a ngawi reng a, a zia zawi sawt lutuk chu a pa ngaih a tha thei lo va, miin an khawi emaw an sik hlek te chuan a hlau em em thin a. Inah a haw tirh phei chuan sikret rim a nam vek a, a taksa ah duk a tam hle bawk a ni. A pa chuan tha taka titi puiin a dawp chhuak ta a, a fanu chu nawh chi zawrh tir a ni tih a hriatin a thin a ur hle a, a rilru chu a na hle bawk a ni. Police hnena kal a tum laiin Jisoo chuan naktukah biakinah tawngtai phawt ang tiin a pa chu a thlem a, a pa pawh chuan a fanu thusawi chu zawmin a tukah chuan biakinah tawngtaiin an kal a. Section hran ve ve ah an tawngtai a, an tawngtai zawh dawn a, a pa tawngtaina lam pana a kal lai chuan Jisoo chuan amah zuitu awm tlata hriatna a nei a, an hawi kual vel chu Yang Junhua leh Yang Jongwan te chu an lo lang hlawl a, amah ang thova nawhchi zuar hmeichhia pahnih a inzawrhpui ve tho an ni. Anni pahnih hian engtin tin emaw Jisoo in a pa hnenah engkim a hrilh a, Police te hriattir an tum a ni tih an lo hria a. A pa in ral khat atanga a hmuh lai reng chuan Jisoo chu hmeichhe pahnih Jongwan leh Junhua te chuan an man bet a, a pa hmuh lai ngei chuan lak bo a ni ta a ni. A pa mangang lutuk chuan rang takin Gimhae City Police Station ah a fanu chunga thil thleng chu report nghal a. Mahse Police te chuan kan dan kan zawm a ngai. Lo va haw phawt la, a lo let leh hun kan nghak deuh phawt dawn nia an tih sak tlat a. Jisoo hi a thiante nen chhuak bo satliah an ngaihsak nge nia nga an ngaihthah hrim hrim tih chu hriat a ni lo va. Chutia police ten an ngaihsak that lo vang chuan Jisoo pa chuan ngawi ringa lo nghah chu a thei si lo va, amah ngei chu thawk chhuakin a fanu chu zawng ta a ni. A fanu thusawi a ngaihtuah let a, Busan-ah motel pakhatah an hruai nia a sawina hmunah chuan a va zawng a, motel tam tak a luh chhuah a, zawn a zawt kual a, a fanu lo hmu reng a rawm chuang si lo va. Busan Police Station-ah te chuan kalin an puihna a ngen ringawt a, mahse Police te chuan Gimhae City lamin a fanu case chu an khawih avangin an inrawlh duh hrih loh thu an lo chhang a. A pa in a zawn mek lai hian Jisoo chu Ilsan khawpuiah an lo hruai daih tawh a, chutah chuan misual ho zawng zawng amah hralhtute leh a nawhchi zawrhpuite chuan phatsantu-ah puiin a hrem nan nawhchi zawrh chu an tih tir leh a, a hma chuan kar khatah mi pali an mutpui tir thin a, mahse tunah chuan phatsantu-a puiin ni khatah mipa pathum lai hnenah an inzawrh tir thin a ni. A hnuah phei chuan ni khatah mipa pariat lai a mutpui chang a awm bawk a. Ni khatah hian dollar zariat 70 lai te a hlawh chhuak hman thin a ni. Jisoo chu an inzawrh tir nasat mai bakah kut an thlak ta fo a, an nghaisa chaw lo bawk a. Tichuan April ni liah chuan Jisoo chuan Facebook a ruk a khawihin a tal chhuah dan tur a ngaihtuah a. Mahse misual rual ho chuan hre chhuakin an hreng bet a. An inven chhawk a, an suisa leh chiam thin a. Police ten an case an chhui mek avangin an motel awmna te chu an thlak kual reng a. Hun a rei a, Jisui chungah chuan an nun rawng tial tial a, intihhlim nan tak an hmang a. A chang leh anmahni ho zinga hmeichhia chu insualpui la, i hneh chuan i zalen dawn nia tiin an bawm a. Ani tha nei tawh si lo chuan tumah han hneh thei reng a ni si lo va, kut an thlak a, an sawi sa a, hriawm thei ang berin an siam thin a ni. Chhuata a tluk hnawp hnuah te chuan electric fan chhia ten an vua a, an zingah hian Ho Jung Bin chu a nun rawng bik hle a, ani chuan Jisoo chu soju bottle thum ngawt te a inluih tir thin a, a luak a nih chuan ama luak ngei chu a liah tir leh thin a. A tui in a hal thu sawiin Jongbin chuan tui a chhuang sa va, Jisui taksa te chuan a leih thin a. Hmeichhe dangte pawh chuan a chhawkin tui so chuan an leih thin bawk a ni. An sawisak nasat em avangin Jisui taksa chu hmuh tlak pawh a awm mang tawh lo va. A chau va a nunna chu a la awm a, amaherawh chu nunna nei hmel pawh a pu tawh lo va ni. Chutia nasa taka a chauh takah chuan misualte pawh chu an chiai ve ta a. April ni kuah chuan mipa pahnih, Lee Jun leh Ho Jung Bin bakah hmeichhe pahnih, Jung Ji Yoon leh Hyo Ji Soo te chuan Ji Soo chu hruaiin motor an phur a. An tlankual hrep hnuah chuan Industrial Area, Dalo District hmunah chuan an hruai a, Industrial Area-ah chuan an pali chuan game an khel a, a chak lo ber chuan Jisoo chu an suisa tur a ni tiin game chu an plan a ni. An game khelh hma chuan motor atangin Jisoo chu an chhuah tir a, a vak hram hram a ni. Anni ho game khel a an buai lai chuan Jisui pum nuam lo chuan an awmna bul hnaia vantlang toilet lam chu panin a vak phei hram hram a. Game an khelh zawh chuan Jisu chu an sawi sa leh a, an duh tawk a kut an thlak hnu chuan motor ah dah lutin motel chu an panpui leh ta a ni. Chutia motor an chuan lai chuan an zinga nun rawng ber mai Ho Jung Bin chuan Jisu chu biain thi ta la min hruai ve duh angem tiin a zawt a. Jisu chuan a chhang lo va. Chhan ngam chi pawh a ni lo hrim hrim bawk a, amaherawh chu an zawt lui zel a, chutia pressure an pek reng avang chuan Jisoo chuan Lee Jae Gun chu a kawk ta zawk a, chutah chuan Lee chu a thinrim a, kut a thlak leh ta a ni. Motel parking lot an thlen hnuah chuan an sawisak hi an duh tawk chauh a. April ni sawm, zanlai dar 12 leh a chanve velah chuan Jisoo chu a thaw tha tawh lo va, a thawk a buai a, chutah chiah chuan an thil tih pawizia chu an hre ve ta a. Jisoo thawk a tawp a, tichuan a ruang dah bo dan tur ngaihtuahin an phi buai nghal a. Zing darli velah chuan a ruang chu Daejeon khua a thei an china hmun Chongyung District lamah chuan an phur a. Dar hnih velah khan Lee Jae-gun leh Ho Jung-bin te chuan ruang phumna tur an lai char char tawh a, hmeichhe dang pahnihte chuan an cell phone-in light an lo chhit en sak bawk a ni. An laih zawh hnuah chuan Jisui ruang chu an dah thla a, petrol leiin an hal ta a ni. An phum zawh hnuah chuan motel ah an let a, mahse an thlen hnu chuan an inngaihtuah chhuak a. April chu thei ching tu ten an thei chin tur an kui leh hun vel a ni tih an hre chhuak a, lei pawh an lai leh ngei dawn tih hre chhuakin misual rual pasarih Lee Jae-gun, Ho Jung-bin, Lee Nam-dong leh an nawh chi zawrh tir hmeichhe pali te chuan plan an siam leh ta a. April ni 14 zing hma tak ni chhuah hma chuan ruang hai chhuak leh turin an kal leh ta a. Zing dar hnih vel chauh a la ni nghe nghe a, ruang chu an va lai chhuak a, tichuan tlangah ruang chu dah bo dan tur ngaihtuahin cement te kengin an kal ta a ni. Tlangah chuan hmeichhe hovin an cellphone light an lo chhi eng a, mipa te chuan lei an lai a, an duh tawk a thuk a an laih hnuah chuan ruang chu an dah a. Cement chu tui nen chawk kawiin ruang chuan an bun ta a, lung leh lei nen an chhilh hnan bawk a ni. An duh tawk a, an chetna hnu hma an tih fel hnuah chuan motel lamah let an tum a, mahse an car chahbi an ti bo hlauh va, an car hnuk chhuak tur chu truck koh a ngaih pah a, hetah tak hian vaneihthlak tak chu truck driver hian an hmel hi a lo hmu chiang hlawm viau a, hnuchhuina a la tangkai dawn chauh a ni. Ruang an theh thang hnu chuan motel hrang hrangah an biru kual a, a tawpah Daejun-ah an khawsa leh ta a. Daejun-ah chuan an sual zawng zawng man chhuahna tur sual an va ti leh a ni. Mister Kim-a bumthluin a neih an chhuhsak a, an that a, man chhuah an lo nih phah ta a ni. Police te chuan misual pasarih te chu charge 22 lai mai an siamsak a. ruk ruk te, tual thah te, mi ruk bo leh nawh chi zawrhna te, taksa hliam leh inbumna te, innghaisakna thu leh thil dang eng emaw zah case an siamsak a ni. Hetia an zavaia an man hma hian an zingah pakhat Lee Jae-gun phei chu police ten an lo man tawh nghe nghe a. Amaherawh chu an man a chhan berah khan finfiahna a that tawk lo vangin an lo chhuah leh a ni awm e. Mahse hetia an man hnua an han chhui chuan vawi 25 lai mai police te kutah hian a lo awm tawh a ni. An man a chhan tlangpui chu a chhungte a tih thla bar avang leh kum tling lo nawh chi zawrh tir chungchang thuah te ni hlawm a. A pa in car a leisak duh lo vangin a nu chungah tuanin a nu chu chem teiin a vit hrep bawk a. A thianpa farnu pakhat chu hreng betin a inzawrh luih tir bawk a. Misual pasarih te chu tual thah thu leh ruk ruk thubuai siam sak an ni a, Mister Kim-a case chu hmun hniah rorel sak an ni bawk a. Lee Jun, Ho Jung Bin, Lee Nam Dong leh Yang Jong Wan-i te chuan Daejeon High Court-ah rorel nan hmachhawn a, an nih bakah hian Yang Jun Hua, Hyo Ji Soo leh Jung Ji Yan te pathum Ji Sui thihna inhnamhnawih ve te chu Cheongwon District Court-ah trial an hmachhawn ve bawk a ni. Trial-ah chuan Hyo Ji Soo leh Jung Ji Yan te chu Ji Sui thihna mawhphurtute an nih ve bakah a tir atanga a ruang an theh thang thlenga hmutu leh hretu kutthlaka ngaisatute zinga mi an nih thu te court-ah hian sawi lan a ni a. An za chuan an pawi khawihna rapthlak tak avanga kum sarih chhung theuh lungin tang tur a tin nia. Yang Junhua-i hmeichhe zinga nun rawng ber leh Jisui chunga rawng taka chetu ber chu hmeichhiate zingah chuan hremna nasa ber pek a ni a. A tlem berah kum ruk lungin tang tur leh a tam berah kum kua lungin tang tura a chung thu rel a ni. Mahse court chuan hmeichhe palite chu victim an ni ve tho a ni tihna chin an nei a. Jisoo-i an zinga a tel ve hmain ngaisaka inzawrhtir ve tho an ni tih hriat a nei a. Nikhatah darkar sawmte chawlh lova inzawrhtir an ni thin bawk a. Thuneitute chuan tihluihna hmanga Jisoo-i chungah pawh chuan che ve tura tih an nih rinna a nei a. Mahse, vo an tawh vanga rawng taka che ve ta mai an nih pumhlum erawh chu a ring bik chuang lo a ni. Jisui pa mang ang an lo ngaihtha vang te chuan dem pawh an hlawh nasa hle a ni. Hun a lo ral a, kum tam a lo liam a, kum 2025 a lo inher chhuah leh chuan misual hmeichhe pali te chuan an tan hun an lo hmang zo ta a. Ho Jungbin chu jail-ah damlohna avangin a boral nia hriat a ni a. Mipa dang pahnihte erawh jail-ah an la tang thung a. Anni case bakah hian hetiang deuh chiah case hi vanduaithlak tak maiin a lo irh chhuak leh hlauh mai a. June-i ruk kum 2019 zingkar a ni a, Osan tlangah a ni. Gyeonggi province-ah a ni a, hnathawktute chuan thlanmual rauhsan tawh hi an tifai a, a hnimin tihfai te pawh a ngai ve viau tawh a. Chutia an tihfai lai chuan an zinga hnathawk pakhat chuan mihring ruh ro a hmu a. Forensic lamin an han enfiah chuan mipa rawl thar kum 15, kum 16 bawr vel niin an hria a. A ruh ro leh a ha te chu enfiah a ni a, a thih dawn hian a ha chu a chhe hle tih an hria a. A hmai ruh te chu a khi nasa hle bawk a ni. A thih dawn hnaiah hian a taksa chu a chhe ve hle tawh niin an ngai a ni. Forensic lam chuan a ruh ro awm dan uluk taka an enfiah hnuah hliamna tak tuara thi ni ngeiin an hria a. Police te chuan ruh ro chu tu nge ni ang tih hriat tumin an hnuchhui an ṭan nghal a. Kum 15 leh kum 16 mi bo an awm em tih te, case dang nen kaih kawp theih a ni em tih te chu an chhui a. Korea rama National ID card nei ve lo te zinga mi a ni ngem tih te chu an han chhui zel a, ID card nei lo lah chu mi singthum sang riat lai mai an lo awm a, ID card nei lo te zingah chuan mi pali chiah chu an awmna chin chhui zui thei lo an awm a. Police te chuan ID card nei lo mi pali zinga pakhat chu social media lamah a thlalak an hmu fuh hlauh a, a ha pawh chiang takin a lang a, Ruh rovin a bun bengbeh leh zungbun ang chiah chu social media a mi chuan thlalak dangah a lo bun ve bawk a ni. An rinhlelh ber chu kum 17 upa Songa a ni a, an chhui zui danah kum 2018 September thla khan a chhungte nen an inlaichina zawng zawng a tawp vek nia hriat a ni a, biak pawh an inbe pawp tawh ngai lo a ni awm e. A chhungte nena September thla a an inbiak tawpna hi a ruang an chher hma thla kua liam ta mi nia a social media account an han check zel a, a thlalakah chuan ruh rovin zungbun a bun ang chiah chu a lo bun bawk a. Sunga ngei a nih rinna nghet tak an nei a. Police te chuan a pa an be pawp a, DNA test neih tirin Sunga ngei a ni tih confirm a ni ta a ni. Sunga hi in atanga tlan bovin school a chawl a, youth shelter ah te a chang chuan a cheng thin a. September kum 2018 khan tumah be pawp tawh lovin a reh hmak a, a chhungten a chin an hre zui tawh lo va ni. Hetia a bo hma hian a thianpa hnenah miin min zui ru in ka hria, enthlak ka niin ka hria tiin a lo sawi cham chi tawh a. A khawsakna youth shelter a thawktute pawhin tum khat phei chu a hlauthawng lutuk a, a chiai nasa hle a. Hming pakhat Lee Sung Sang tih chu a sawi ri thin niin an sawi bawk a. Police te chuan a social media kaltlangin an chhui zui a, a social media ah chuan a follow list te an han en a, chutah chuan Lee Sung Sang tih hming chu an hmu fuh a. An chhui chian chuan Lee Sung Sang tih chu mi pakhat hming a ni lova, mi pakhat aia tam intel khawm pawl hming a lo ni a, kum 22 mi Kim Bayon leh Choi Terry ho intel khawm an ni. Anni pawl hian naupang kum tling lo vanduai leh chak lo zawk te buma sum lak luh nana hman chu an eizawnna ber a lo ni a. Kim leh Bayon te chu police ten an custody ah an lo la tawh nghe nghe a. An zinga pakhat zawk Choi-a ve thung chu military lamah a awm mek a, criminal case engmah a la nei ve lo hrim hrim thung a ni. Li Sung Sang te hian naupang kum tling lo te chu bumin chenna leh venhimna an pek tur thu tiamin mi bum te, mi thil ruk leh drugs zawrh thlengin an tihtir thin a, Sunga pawh chu an ni thu hnuaiah hian a lo awm ve ngei a, an duh danin hna a thawhsak ve thin a ni. Hun a rei hnu chuan Li Sung Sang te chuan Song chu vo betin tenawm takin an khawih nawmna a, ruakin thla an laksak fo bawk a. An thu a awi lo a nih chuan a thlalak te chu an theh darh sak tur thuin an vo bet thin a. Mahse Song chuan an thu hnuaia awm reng chu duh lovin a huaisena zawng zawng sawm khawmin police hnenah report a. Tichuan Lee Sung Sang te lakah chuan a fihlim a, youth shelter lamah chawk chuan dah a ni leh ta a ni. Mahse a chena tharah pawh chuan staff ten mipa pakhatin Song chu a rawn en thla ziah ni tih an hria a, a him lo nia hriaiin a shelter awmna te chu an sawn kual sak phah reng a. A bo hma kar khat liam ta chuan Song chuan shelter chu chhuahsan tawpin a hmelhriat pakhat inah a cheng a. Heta a chena pa sawi dan chuan Song hi September ni riat kup 2018 ah a chin hriat lovin a bo a ni awm e. A bo ni hian Song chuan a thianpa tattoo artist pakhat chu a hmuh tur thu leh a lo let har loh tur thu a hrilh a ni awm e. Hetia a chhuah hnu hian tuman an hmu leh tawh lo hrim hrim a ni. Tattoo artist hmu tur hian Mister Song hi mipa pakhat Mister A ti mai la chu pa chuan a rawn bia a. Mister A nen hian tattoo artist hmu tura kal dun tur an ni. Amaherawh chu Mister A chu tu dang ni lovin Lee Sung Sang Paul-a mi Bayon kha a lo ni a. An inhmuh veleh Song chu cham betin Sangdong factory-ah chuan hruaiin Lee Sung Sang-a mi Midang pahnih, Kim leh Choi te chu an lo awm ve bawk a. Factory ah chuan Song chu an sawi sa a. Suadur te chuan an hlap a, an sawi sak nasat em avangin a hliam tuar lovin a thi zui ta a ni. An sawi sakna hmun hnai tlangah chuan a ruang chun phum a, an tual thahna hnu hma te chu thlan la a, intih theih nan tak an la hmang zui bawk a ni. An tual thahna hmanrua te chu la khawmin car ah chuan an dah a. Car chu hmun hla leh fianrialah an hnutchhiah a, crime scene chu an tlan bosan zui bawk a ni. Car chu a tukah hmuh ni a, mahse a hmutute hian ngaihthat lohna an neih lo vangin a hnuk tur motor kovin workshop ah chuan a lo awm char char ringawt mai a ni. Car chu Kima hminga register a ni a, amah chu an rinhlelh lian ber a ni nghal bawk a. Car chhunga hmanraw awmte chu enfiah anih hnuah finfiahna tam tak hmuh chhuah a ni a. Bayon leh Choi te chu police ten crime dang vangin a hmain an lo hreng tawh a. Kima chuan an pawi khawihna atan suahdur leh kutkawr te chu amah ngeiin a lei thu a sawi bawk a ni. Sung an thah hnu hian engmah thleng lo ang maiin hun an hmang a, Choi-a phei chu sipaiah a lo tang daih nghe nghe a. Pawikhawihnaah hian hmeichhe pakhat a lo tel ve a, Lee Sung Sang ten Songa an hren beh theih nana Songa bumtu bera an hman a lo ni nghe nghe a. February kum 2020 ah chuan prosecutor te chuan Kim leh Bayon te chu damchhung lungin tang tura ngiatin thubuai siamsak an dil a. Mahse, court chuan Kim chu kum 30 tanga Bayon chu kum 25 tang turin a ti a. Joya pawh chu kum 30 tang tura ti a ni bawk a, an tan chhung kum 20 chu electronic school an keiah an bun dawn bawk a ni. Songa thlema Buma Lee Sung Sang hnena hlantu hmeichhia chu kum a la tlin lo vangin a hming thup a ni a, Juvenile Reformatory-ah dah a ni thung a ni. He case atanga kan hriat chhuah tur pawimawh deuh chu sual pawh hian an sual theihna remchang leh an sual bei let thei lo tu tur nia an ngaih te an target thin a ni tih hi a ni.